ten min chim buai leh thin mahse a kiang zel a Isua nen chuan. Home Crusade kan chhunzawm leh dawn a, in lam atanga min lo thlirtute zawng zawng te chibai kan buk leh chu a. Tun hunah hian natna hlauhawm tak mai Covid 19 in khawvel min tuam mek a, chutiang karah chuan biakinn ah te inkhawm theih a ni lo a, amaherawh chu media kaltlangin rawngbawlna chi hrang hrang neih a ni. Tun hunah pawh hian Home Crusade kan han chhunzawm leh dawn a ni a, Pathian faka zai hona te, zai mawi tak tak te ngaithlain leh Pathian thuchah ropui tak mai kan tunlai hun atana pawimawh te kan ngaithla leh dawn a ni. Engpawh ni sela kan kan hun bul tan nan tawngtaina ka lo hmang ang e. I tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu engkim ti thei i zangina ropui tak mai kan dawnga kan lawm em em a. Kan tunlai khawvel boruak te kan en chuan Khawvel pumpui mai hi he natna la awm tak mai hian min chim vel mek a ni. I Bible thuthianghlim hian lo sawi angin, Lo kal leh dawn hnaiah chuan hri te a leng ang i ti kha tun hun hi Lalpa kan tawng baw mek ta a ni e. He hun ah hian Lalpa he khawvelah hian harh a hun tawh ni tih hi tun hunah hian min hriat chhuah tir leh ang che. Home Crusade tluang takin min neih tir zel a. TV lama tanga min lo thlirtu zawng zawng ten he hun hi malsawmna i thlarau lama hmasawnna ropui taka tan an hman ngei theih nan he kan program hi nangin khawngaih takin malsawm ang che. Engkim i kutah kan inhlana Isua Krista hming kan dil e. Amen. Awle, kan hla hmasa ber atan kan zinkawng khawhar takah hian tih hla hlim takin i lo sang ule. Kan zin kawng. Khawhar takah hian. Harsatna tawk mah ila. Harsatna tawk mah ila. Lalpa nen chuan vanram a chang thin. Lalpa nen chuan vanram a chang thin. A mite min veng reng thin. A mite min veng reng thin. Lalisua nen engkim a ropui, lungngaih-tui fawn karah pawh Lallukhum chu kan chang ngei a, Lalisua kan zui tlat chuan. Kan thawhrimna kan zawh hunin. Kan thawhrimna kan zawh hunin. Kan zinkawng kan pelh hunin. Kan zinkawng kan pelh hunin. Anin min lawm ang a ramah chuan. Anin min lawm ang a ramah chuan. Lo haw rawh, lo chawl tawh la. Lo haw rawh, lo chawl tawh la. Lalisua nen engkim a ropui, lungngaih-tui fawn karah pawh. Lallukhum chu kan chang ngei a, Lalisua kan zui tlat chuan. Kan thawhrimna kan zawh hunin. Kan thawhrimna kan zawh hunin. Kan zinkawng kan pelh hunin. Kan zinkawng kan pelh hunin. Anin min lawm ang a ramah chuan. Anin min lawm ang a ramah chuan. haw rawh, lo chawl tawh la. Lal Isua nen engkim a ropui, lungngaih tui fawn karah pawh Lal lukhum chu kan chang ngei a. Lal Isua kan zui tlat chuan. Lal Isua nen engkim a ropui, lungngaih tui fawn karah pawh Lal lukhum chu kan chang ngei a, Lal Isua kan zui tlat chuan. Tuna kan sak leh tur chu Lal Lenna Zion khawpui tual nuam tih hla kan lo sa leng e. Hlim takin i lo zai ang. In lama mite pawh khan min lo sak pui vek ula, TV lam atanga lo thlir tu ten hlim takin in zai leng ule. Lal Zion khawpui tual nuam. Ka thlir a mawi ropui Ka thlir a mawi ropui mang e. Van mi dim chhun leh zan chaw lovin. Van mi dim chhun leh zan chaw lovin. Zion hla mawi ropui an sa. Hla mawi ropui an sa. Lawng chawlhna chung lam Jerusalem lal hung chung Beram no engah chuan A thianghlim e, a thianghlim e tiin Zion hla mawi ropui an sa. A ta ka ni, van lal ta ka ni. A ta ka ni, van lal ta ka ni. Muangin a hnenah ka chawl ta. Muangin a hnenah ka chawl ta. Ka thuam pawh van lal thuam a ni a. Ka thuam pawh van lal thuam a ni a. Zion hla mawi ropui ka sa. Hla mawi ropui ka sa. Lawng chawlhna chung lam Jerusalem lal hung chu Beram no engah chuan A thianghlim e, a thianghlim e tiin Zion hla mawi ropui an sa. A mawi mangilal len a Zion. A mawi mangilal len a Zion. A laiah nunna tui a luang. A laiah nunna tui a luang. Mit a seng lo beram no len na. Mit a seng lo beram no len na. Zion khawpui kan ram a ni. Khawpui kan ram a ni. Lawng chawlhna chung lam Jerusalem lal hung chu Beram no engah chuan A thianghlim e, a thianghlim e tiin Zion hla mawi ropui an sa. Rohlu Isua ka nei tih hla Pathian fak leh chawimawi nan kan hlan ange. Enge mang a nang le. Khawvel zawng pawh hi bo dawn mah sela, rohlu Isua ka nei. Ka hlau lo, ka ui lo, engkim pawh chan dawn mai la. Ka hlau lo, ka vui lo. Rohlu Isua ka nei. Rohlu Isua ka nei. Lalpa ropui ber rawh se. Pathian kaihhruaina in Crusade te kan chhunzawm thei zel a, in mi tawngtai puina te pawh a ni a. Pathian kan buan tlanna zarah Lalpan hun tha te min pe a, kan thlarau nun inpuahchahna hun leh ama thu te ngaihthlakna hun te, Amah kan fak leh kan chawimawina hun tha Lalpan min la pe hi. Pathian hi kan Pathian ni awm reng a ni. Vawiin ni thlenga damdawiin ah damlo te awm a, hripui avanga nuai tam tak an thih tawh karah kan ram Lalpan hripui vanga thi awm lovin min la humhim a. Hri vei te pawh damin an chhuak a, ram chhunga mi tak phei chu hri vei hi kan tlem hle mai Pathian kaihhruaina a ni. Chung chu Pathian malsawmna a ni a, engvang nge kan tih chuan ringtute tawngtaina hi Lalpan a chhang a, ringtute rawngbawlna hi Lalpan a chhang a, Zing tina tawngtai Pathian pawl thin te, mahni hun awl nei apianga Pathian tan nun hlana rama him theihna tur leh miten dam nan chan theihna tur atana autute au rah hi vawiin hian kan changtlang e hi a ropui a, kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Awle tunah hian Pathian thu kan sawi tur hi tunlai hun atana thuchah zingah a pawimawh em em a. Zohana bunga chang 28 thuah chuan ti hian min lo hrilh a, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chuti hunah chuan thlan a awm zawng zawngin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang, a ti ni. Tin, Petera lehkhathawn pahnihna bung thum chang 12 kan en chuan ti hian kan hmu a ni. Petera lehkhathawn pahnihna bung thum chang 12 nah chuan, Pathian ni lo thlen hun tur chu beisei leh thahnem ngai taka duhin awmdan thianghlim leh Pathian ngaihsakna kawngah chuan mi eng ang nge in nih tur le tiin min hrilh a ni. Pathianin a thu kan chhiar te kan zavai atan a tharin mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak van ami, nangmah fak leh chawi mawi tura zan in hun min hruai thleng a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Zan danga min hruai thin ai nasa zawkin zan inah hian min hruai leh la. Ngaithlatute thinlung zau zawkin min hawn sak la. Lalpa, i duang chauva khawvel hun tawp dawnah hian i tan ke kan pana hun kan hman theih nan i mite hi Lalpa nangin min veng la, in ralrinna thu te hi Lalpa ngai pawimawh turin min pui ang che. Kei thusawitu lei leh awka tawngkam te hi malsawm la. Midang tana malsawmna a lo nih theih nan leh nangmah ropuina turin i hnathawh chu nangin rawn lantir ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Mathai bung 24 chang 36 kan en chuan Nimahsela chu mi ni leh a hun tur chu pa chauh lo chuan tuman van van tirhkohte pawhin fapa pawhin a hre lo a ti. Chang 42 kan en chuan chutichuan ngaihven ro eng ni ah nge a lo kal dawn tiin hre si lo. Nimahsela hei hi hre rawh u. Rukru a lo kal hun tur hi innei tupa in hria se a reh pawh tir lo vang a, a ti. Chuvangin nangni pawh inring rengin awm rawh u, a ti. Kan Pathian thu chhiar takah khanin a hun a thleng dawn ta a lo ti a. Eng hun nge kan tih chuan a chang dawt chiah maiah khan a sawi chhunzawm a thawh lehna chungchang a rawn sawi a. Chuti nih chuan thawh lehna rawn thlen hun tur chu second coming a ni a. Thawh lehna rawn thlen hun tur chu second coming a ni. A hun a lo thleng dawn ta. Chuti chuan thlan atang an lo tho leh ang a tih avangin a hun a thleng dawn ta tih a rawn sawi hi Isua Krista lo kal hunah chuan thlan a awm zawng zawng te ringtu te chu an lo tho dawn a ni tih thu kan hria a. Isua Krista lo kal hun hi second coming kan tih hi a lo thleng dawn ta tiin kan Bible hian min lo hrilh a nih chu. Matthai ziakah chuan ti hian min lo hrilh. Chumi ni chu hun leh ni chu tuman an hre lo va, Pa chauh lo chuan a hre lo a, Fapa pawhin van a van tirhkoh pawhin an hre bawk lo a ni tih a ni. Lo thleng ngei tur ni si, a lo thlen hun ni leh darkar hriat loh tan inbuatsaih a, inring tura tih kan nih chu. Chuvangin nangni pawh inring rengin awm rawh u min ti a nih chu. Petera chuan a lehkha tawn pakhat na bung thum chang kua leh chang sawmah chuan Chu Isua Krista lo kal ni darkar chu tuman kan hriat loh lai hian muanga inngaih angin Lalpa chu thutiam kawngah a muang lo ve. Mi zawng zawng lo sim duhin Nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e, a ti. Isua Krista lo kal ni leh darkar i tuman kan hre lo. Khawvel mihringte hian Pathian thu hi awi vek tawh ni ila chuan van nuamah ringtute hi kan cheng tawh ang a, mitthi lusun darri te hian min nang tawh lo vang a, hlim takin min hmangaihtu kiangah kan leng tawh ang. Mahse Pathian thu hi kan la awi famkim lo a luhlul te kan la awm a, hmangaihtu hmangaihna avangin zahngaihna zarah khawvelah Lalpan sual simna hun min la pe a, chuvangin vokhanna thu min pe a, a hun chu hnai tawh si a, Muanga inngaih angin Lalpa hi thutiam kawngah muang lo. Eng ni ah emaw chuan a lo kal dawn a ni tih hi inralring tura hriattir kan ni. Luka bung 12 chang 34 chuan, Rukru a lo kal hun tur chu inneitu inhria se in a reh pawh tir lo ang, a ti. A dik chiah a ni. Ka inchhungah hian rukru lo kal hun tur hi hria ila. Thuhriltu tawngkam lo deuh kan hawh teh ang. Hreifang ka la ang a inchhungah. A lo luh hun tur darkar ni ah chuan a bul a lo luhna tur kawngka bulah ka ding ang a. A lo luh vel e ka hem thlu duh mai awm e, nupui fanau te tihbuai ai chuan. A ni lo leh in leh lo ah rosum tha deuh neiin rukru lo kal hun tur chu hria ila silai nen ka lo chang ang a. Ka kap tha tawp duh mai awm e. Mahse kan hriat lawk loh avangin kan inah te pawh rukru a lo luh palh takin chhui chhuah awlsam nan tiin cctv te kan dah ti ru. Computer a chhui let theih turin lo record a lo thlithlai vek thei tur kan dah thin ti ru. Rukru lo kal hun tur hi mihringin kan hre lo. Hria ila kan veng vek ang. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista ropui taka van chhum chunga lo kal hun tur hi a hmangaihte lam tura lo kal hun tur hi tuman kan hriat si loh avangin inralring tura hriat lawk vaukhana pet lawk vek kan ni. Inring vek tura ti kan ni a. Chu inrialrinna tur atan chuan kan hriat theih ngei ngei turin eng ni leh darkarah nge lo kal dawn hre lo pawh ni la, a lo kal dawn hnai thil thleng tur tinreng kan hriat theihna turin, a sign te kan hriat theihna turin Bible-ah a ziakin min lo dah sak a. Ka lo kal dawn hnaiah chuan Zirtirten Lalpa a nih leh chutia min kal bosan dawn chuan i lo kal dawn hnaiah chuan eng chu nge maw lo thleng tur ni ang le tiin an zawt a. Lal Isua chuan a lo kal dawn hnai thil thleng tur zawng zawng chu hrilh a. I lo kal dawnah chuan indo tram hri leng te lo thleng anga, hri te leng anga, mangana chung pikna zual zel anga ram leh ram an indo anga, Hriatna te pung anga, zawlnei der te lo a lo chhuak anga, muanna leh himna an tih laiin nauveina tuarin khang zawng zawng mai thil lo thleng tur kha zirtirte hnenah chuan Lalpan a lo khalh dawn mai thil thleng tur a sawi ta. Unaute u vawinia A lo kal hun tur ni leh darkar hre lo mah ila lo kal dawna thil thleng tur a sawi te chu engte nge lo la thleng lo ni ang le? Enge lo thleng tawh tih aiin enge lo la thleng lo tih hi kan buaina tur ni zawk se la. Hri a leng anga tih chu vawiin ni ah a leng a. He hri hi reh pawh ni se ai nasa zawk a lo la thleng mai thei. Indo thuthang te in hriak a tih laiin kan ram ngei pawh thenawm ram nen kan in ep ut ut mai a. Khawvel ram super power nei awm chhun ten in ep a. Ram tenau deuh ten ram lian deuh an tlawn a. Khawvel ramah hian remna thu sawi reng a ngai inremna zawn reng a ngai a chuti laiin rem lohna hian ram leh ramah ro a rel a, buaina hlir buaina hlir hnam leh hnam an indo a hri te a leng a, tram te tla a, sualna te pung a, hriatna te pung a, chutiang thil zawng zawng chu a lo thleng tawh. Unaute u eng hi nge maw lo la thleng lo awm ang le? Mi tam tak chuan hri te lo leng thil mak pui pui lo thlen hian Isua Krista chu lo kal tawh mai dawn a nih hi tiin naktukah hian a lo kal mai ang a tih hlauhthawnna avangin an nun a mang ang thin. Mahse tunah hian naktuk a tawp mai thei a la ni lo. Mahse i mimal nunah khawvel hi chu tawp thei a, naktuk a Isua hi lo la kal mai thei a ni lo. Engvang nge kan tih chuan Isua Krista a lo kal theihna tur atana kawng pawimawh deuh mai chu heng thil zawng zawng hi a lo thlen hunah Tawpna chu a la ni rih lovang, a ti. Enge heng thil zawng zawng a tih chu? A lo kal dawn a sign a sawi zawng zawng te kha heng thil zawng zawng a tih hi ni. Chung zawng zawng chu a lo thlen hunah tawpna chu a la ni rih lovang, ni mahse, a ti. Chutih hunah chuan amah chu kawngka bulah a awm tawh a ni tih hria ang che u, a ti. A ai hnai zawkin, Chung chu nau vei tan tirna ang a ni, a ti a nih chu. A va pawimawh em? Heng chhiatna leh manganna chung pikna rawn zual zel a lo thlen mek hi nau vei tan tir ang a ni tiin kan Bible-in min hrilh. Nu chuan nau vei dawn chuan a se sam a lo thleng a, a vei zel a vei zing tial tial a vei zing tial tial a, a vei zing tial tial a na tial tial a na tial tial a tui a rawn bua a, tichuan naute chu lo hring ta thin a nih chu. Chhiatna leh lir nging te, tram te lo thleng zing tial tial a kan ramah pawh vawi za dawn mai. Lir nging kan hriat a lo ni ta. Nitin mai hian mithiamte chuan nikhatah hian lir vi vawi 30 chuang a li a nghing a ni an ti thin. A awmzia chu nitin mai hian Lal Isua'n ka lo kal tawh dawn a ni tiin vawi 30 chuang min hrilh tihna a nih chu. Kan Zoramah pawh Lal Isua'n kan Zoram zim te pawh hi ka lo kal tawh dawn a inring ro tiin lir nghing hmiangin vawi 100 dawn min lo hrilh ta a nih chu. Nau vei tan tirhna a ni. Isua a lo kal tawh dawn a. Isua lo lang ṭep tawh, kawngka bulah a awm tawh. Pawn a lo chhuah hun tur chu tun atanga rei lo te a ni. Engtin nge a lo chhuah ang? Engtin nge a lo thlen ang le? A lo thlen theihna tur atan chuan thil pawimawh tak mai lo kal lo thlen a ngai chu chu eng nge ni? Thil siam zawng zawng te hnenah khawvel pumpuia nation ah hian Chanchin tha hi hril zawh a nih hunah tawpna a lo thleng ang a ti. Kan Pathian thu chuan naktukah hian Isua hi lo kal thei a la ni lo. Chanchin tha hi naktukah hril zawh mai theih pawh a la ni lo vang. Mahse unaute u he chanchin tha hi eng anga chaka hrilh zawh tur a ni. Tunah eng anga chakin engtin nge kan hrilh zawh thei ang le kan ti mai thei. Media te Lalpan a la hmang zel. Tunah pawh ka thusawi hi media kaltlanga in ngaihthlak a ni. Hetiang ang chiah hian hre lo te hnenah Lalpa chanchin tha hi tun atanga rei lo te ah he aia chak zawk hian puan zawh a la ni ang a. Engtik hunah emaw a hun a lo thleng tep tawh. Nazareth Lal Isua Krista hi a lo kal mai dawn a nih chu. Chumi atan chuan unau i inpeih tawh em? I inbuatsaih em? Peter lehkha tawn pahnihna bung thum chang 12 ah chuan Pathian ni lo thlen hun tur chu beisei leh thahnem ngai taka duhin lo chhiar rawh. Pathian ni lo thlen hun tur chu pakhatna ah beisei leh pahnihna ah thahnem ngai taka duhin pathumna ah awmdan thianghlim leh Pathian ngaihsak kawngah hian a ti. Eng ang mi nge i nih tur le a ti. Chu Isua Krista lo kal mai tur leh lo kal tep tawh darkarah hian Isua lo kal mai tur atan hian eng angin nge beiseina hi i nei a? Eng angin nge thahnem ngaih i thahnem ngaih danah khan eng ang mi nge i nih a? Isua lo kalna mai mai tawhna hunah kan chen lai hian Awmdan thianghlim a i nungchang i awmdan ah khan eng anga thianghlimin nge i nung i awm? Pathian lam ngaihsak kawngah hian eng angin nge Pathian hi i ngaihsak i inchhut ngai em? Aw le unau, thian duh tak, Isua lo kal lehna hi eng angin nge i lo beisei ve le? Tirhkoh Paula chuan Tita bung hnih chang 12 ah chuan, Beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista inlarna chu nghakin a ti. Isua Krista lo kal leh hun tur chu Paula chuan a nghakhlel lutuk a, beiseina lawmawm a ti. Thupuan ziakah chuan hmangaih Johana chuan inlarna hmuhah chuan, Ngaite ka lo kal thuai dawn e tia inlarna tawngkam a chu Amen, lo kal ta che Lalpa Isu tiin a chhang thei a. Beiseina lawmawmah neiin Amen, lo kal ta che Lalpa Isu tiin Isua Krista hi lo kal tawh mai se tia nghakhlel khawp hian Isua lo kal mai tur beiseina lawmawmah i nei ve em? Philippi bungthum chang 20 kan en chuan, Van atanga min chhandamtu Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir thin a ni tiin Paula'n a sawi. Aw va ropui em! Hetiang thinlung leh rilru thianghlim i nei ila, Isua Krista'n a lo kal hun tur hi min hrilh lo mahse, a lo kal hun ni leh darkar tal hi nghakhlel tur khawp hian Kan inbuatsaih em le? I tan hian beiseina lawmawm hi a ni ve thei ang em le? Nghakhlel takin Isua Krista lo kal hun tur hi i thlir thei ang em le? I inngaihtuah ngai em? Pathian mite hi inring tura vaukhana thu pek kan nih chu. Matthai bung 25 chang khat atanga kan en chuan Pathian kohhran mite inralrinna kan nei theihna tur leh Inring taka kan awm a, van kan thlen theihna tur atana tehkhin thu ropui tak mai ziah chhuah sak kan ni. Chu chu nula thianghlim sawm te kha a ni. Nula thianghlim an awm. An zavaiin ringtu an ni. An zavaiin sawm an ni. Mahse a fing an awm a, a a an awm. Min ziah chhuah sak dan chu kan hria, mo hmuak turin khawnvar an keng a. Zan rei tak thlengin mo an lo kal tur chu an hmuak a. An khawnvar an keng a, tichuan an muthil san ni tur a ni. Mahse zan lai takah chuan mo neitu chu lo kal a. Thenkhat chuan an tho an khawnvar an buatsaih a, an khawnvar an chhi a. Thenkhat te ve thung erawh chuan an khawnvar an an chhi dawn a, a tui a lo awm tawh lo reng reng a. Tichuan an thiante hnenah chuan, Khawnvar tui min pe ve rawh u, an ti a, khawnvar tui an dil a mahseng khawnvar tui neitute chuan nangni leh keini tana daih love zuartu hnenah va kal mai ro tiin an hrilh a nih chu. Tichuan a zuartu hnenah mo neitu lo kal lai chuan an tlan a mahseng an lo kir leh chuan kawng hawn a ni tawh lo, an tlai tawh a ni tih kan hria. Hei hi tunlai Pathian kohhran ringtuten vaukhangna thu leh fuihna thu leh kan inrin theihna tur atana zirlai ropui tak kan zir theihna tur atana ziahsak kan ni. Nula chuan Pathian mite entir a, khawnvar hian Pathian thu Samza 19 a sawi kha i thu hi ka ke atan khawnvar a ni a ti ang khan khawnvar chu Pathian thu a ni a, nula chu Pathian kohhran te kan ni a, khawnvar tui chu thlarau thianghlim a ni a, a um chu keimahni hi kan ni. A va pawimawh em? Khawnvar tui um chu keimahni hi kan ni. A tui thlarau thianghlim hi keimahni a awm em? Khawnvar Pathian thu hi kan inring em? Kan nei em? Chutah chuan zirlai pawimawh deuh mai zir tur kan nei. Nula thianghlim zinga panga te chuan khawnvar tui an nei lova, a lei turin tlai khaw hnu an kal a. Mo neitu lo thlen chuan an tlai tawh. Chu chuan a entir chu maw? Isua Krista lo kal kan ngah mek lai hian siamtute atangin engkim a awm pangngai vekin a awm alawm tia zawhna an neih lai khan chung mite chuan Isua Krista lo kal hian ring mai lo a ni ang e, engkim pangngai vekin awm mahse Isua chu thutiamah A hlen dawn, a lo kal dawn a ni. A lo kal har kan tih lai hian kan lo inthlah dah ang a. Thlarau Thianghlim nei si lo hian khawvelah Kohhran nei hian hun kan hmang ang a. Khawnvar tui um ni mal din mai te hi Thlarau Thianghlim nei lo hian a ruakin kan lo awm ang a. Isua Krista lo kal hi kan lo hmuak ve ringawt ang tih va hlauhawm em? Khawnvar tui thlarau thianghlim neih hun hi tun hun a ni. Mikhual neih dawnin mikhual te ei tur kan te bazar ah tui tha tha kan lei thin te ru. Chu ai pawimawh zawk chu min hmangaihtu a tansa te lawr khawm turin khawvel ah lo kal dawn a, van chhum zingah hruai chho dawn a. Chumi lo kal a hruai chho zinga kan awm ve theihna turin tunah hian thlarau lam bazar hun chu tun hi ni. Khawnvar tui lei tura bazar hun chu tun hi ni, unaute u. Bazara thil i lei rualin khawnvar tui thlarau thianghlim lei tur hian i rilru i pe ngai em? Khawnvar tui thlarau thianghlim kan nei loh chuan Isua Krista lo kal hunah hian kan tlai dawn. A hun lo thleng tur chu ka nghakhlel hle tia min an sak lai hian a hun lo thleng tur chu ka hupur lutuk tiin Isua i lo la kal lo se aw tiin hlau leh khur chungin i awm mai dawn em ni? Zirlai chuan result an puan dawnin an huphurh em em a, result dawn an hria a, result puan dawn nia an sikul an kal duh loh tlat chuan an chhang chhia a ni tih a hriat a, an chhang tha tawk lo va. An exam mah khan an result an ziak tha tawk lo a, an fail ngei ngei dawn a, fail na mark sheet te, progress report te an dawng dawn a ni. Tih kha an inhria a. Result puan dawn ni ah an kal peih lo. Vawiin Isua lo kal mai turah hian lo la kal lo se kan ti a, tunah pawh hlau leh khur mai tur dinhmuna kan ding a nih chuan ramhuaite rinna ang neitu kan ni mai ang tih va hlauhawm em. Gadarene ramah Isua Krista leh zirtirte an kal a. Isua'n hma hruai zirtirten a hnungah an zui a. Ramhuai zawl mi pakhat phuar beh hreu reu ru mai lo kal a. Zirtirte awmna lam chu rawn pan a chak tawkin zirtirte chu hlauin an tlan chhia a, mahse Nazareth Isua Krista bula rawn thlen chuan chu ramhuai chuan Isua kiangah chuan Min ti boral turin engvangin nge tunah hun tiam thlen hma i lo kal le? Isu Pathian nung Fapa tiin chu ramhuai zawl chuan Isua Krista chu a zawt ta. Hun tiam thlen hma in ngei lo, engati nge i lo kal tiin Isua Krista mah chuan chu ramhuai zawl chu hlauhin a khur a. Nang leh kei enge kan inzawlna awm tiin zawhna a zawt a hlau a khur a nih chu. Nazareth Isua Krista hmaah ramhuai chuan Pathian Fapa a ni tih a ring a, Enge nang leh kei inzawlna kan neih? a ti zawhna zawt. Ramhuai zawl leh Nazareth Isua Krista khan inzawlna pakhat mah an nei lo, in an an nei lo inzawlna tihah hian duhdan thuhmun pakhat mah an nei lo va, Nungchanga inanna pakhat mah an nei lo. Chuvangin Nazareth Isua Krista hmaah chuan ramhuai zawl chu hlauin a khur mai a ni. Hun tiam thlen hma mah mah a lo kal khan. Vawiin Isua Krista a lo kal dawn tepah a sign hrang hrang a lo thlen laia hla vai khur a nih chuan maw ramhuaite rin ang neitu Nazareth Isua Krista nena inzawlna pakhat mah nei lo i rinna neitu ang kha i ni dawn a nih chu. Khawnvar tui i nei lo tihna a ni. Zirna hun leh inbuatsaihna tha i neih lai hian i inbuatsaih tha tawk lo a ni. Chuvangin i result hi lam i ngam dawn lo tihna a ni. Hlauin i khur dawn tihna a nih chu. Tirhkoh Paula hian Kraws a hmu chiang em em a, chuvang Isua lo kal hi a nghak hlel lo ni zawk. Hmanzana ka sawi Bible bung leh changah Korin thawnkhat bung sawm bung khat chang 18 ah Kraws chu chu boral mek te tan chuan atna ni keini chhandam mek te tan chuan Pathian thil tih theihna ni a ti. Galatia bungruk chang 14 a keiraw chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu a ti. Tirhkoh Paula hian kraws hi hmu chiang em em a, keini kraws hmu chiang ve hi chu maw? Lungphu thleng tlang hel an sawi ang deuh. Kraws bulah sual kan inhmuh tir a, kraws bulah kan kual kan kual a sual kan inhriat tir a. Pathian ringtute nungchang leh an Pathian chu zawm tur hi kan inhrilh tawh si lo, kan inzirtir si lo va. Kan revival camping leh kan crusade te hi a lo chuai leh hma thin a. Ringtute hi kan piang thar zing em em thin a lo ni. Kraws a tiral leh kraws hmu chiang tak tak tute chu Kristiana vanram kawng zawh kan chhiar chuan Kristiana vanram kawng zawh chuan Kraws rit tak a phur rit tak a phur a. Chu a rit phur chu Kraws bulah han thlen chuan a rit phur chu Kraws bulah chuan a lum bo va. Tichuan Kraws atang chuan nunna nunna chatuana nunna tiin kawngkhar mawi lam panin a tlan ta zel a nih chu. Vawinia keini ve thung erawh chu Kraws bulah kan sual rit phur a lum bo va, Kraws-ah kan tawp a kal dan kan thiam tawh lo va, kan inzirtir tawh si lo vangin chumi avang chuan ringtute hi kan piang thar zing a, kan sual zing bawk a. Mahse vawinia unaute u, Chatuan chatuan a chanchin tha nei, Vantirhko dang van laizawl a lo thlawk a hmu a tih. Vantirhko pathum thupuan bung 14 chang sarih atanga i chhiar chuan i hmu ang a, Chatuan a chanchin tha nei vantirhko pathum tena an puan kha ngun takin lo zir thin ang che. Kraws hmu chiangtute chuan Krista lo kal mai tur atanin an inbuatsaih thin a, kraws bul an tui ral a. Kraws-ah ringawt an duh tawh lova kal zelna tur kawngah chuan an tlan zawk thin. Pathian thuah ti leh ti lo tur te in ngai pawimawh zawm leh zawm lo tur te in thliar thiam zawk thin a nih chu. Isua kraws mak tak chungah khan ropuina lal thi ka hmuh in ka hlawkna ber ka ngai nep a, chapo uanna ka ngai tlawm a. Kraws i hmuh fiah chinah chutiang nungchang chu i nei ve dawn lo mi? Kraws hmu chiangtu tak tak te chuan Isua Krista lo kal leh nei an beisei a, beiseina lawm awm tiin beiseina nung an nei a, an nghakhlel ngawih ngawih a ni. Unaute u, vawikhat chu ka testimony ka hrilh ang che u. Chhinchhian a lo thleng phut phut mai. Vawi khat chu a rawn thleng thut mai kan Zoramah. Chutih lai chuan ka rilru chu, Lalpa ka va lawm em! Lalpa ka va lawm em! I lo kal leh dawn a thil thleng tur pakhat a lo thleng leh ta. I lo kal lehna ni hi tunah chuan hmana aiin kan hnaih a, tunah chuan hmana aiin ka hmangaih zawk che ka ti thar leh thei che ka ti a nih chu. Isua Krista lo kal lehna tur chhinchhiahna a rawn thlen tik apiang mai hian Lalpa hmana aiin tunah ka hmangaih che kan ti zual sauh thei dawn lo mi? Chutiang nun kan nei a nih chuan maw Kraws bu chiangtu kan nih anga Isua lo kal lehna hi kan nghakhlel dawn a nih chu. Kan hmangaih khawvelah hian beiseina kan neih chuan a dik lo ang. Khawvel hi kan hmangaih nih chuan a dik lo ang. Kan hlawhna tur hi kan chan phal a ngai a. Mi lakah chapo taka awmna awm theihna tur thil zawng zawng hi kan dah bo a ngai a. Mi laka uang taka kan awm theihna tur khawp thil hi kan thlahlel tur a ni lo. Unaute u, nang leh i chhungkhua, i kohhran te hi tun hun nunawngah in indam em? Lal Isua neitu tak tak te chuan ka sawi tawh ang khan Isua Krista lo kal leh na i kan nghakhlel tur a ni. Engti kawngin nge i lo nghahhlelh vel e? Lal Isua Krista lo kalna nghakhleltu tak tak te chuan enge an tih tur? Pathian ni lo thlen hun tur chu beisei leh thahnem ngai taka duhin tih kha. Eng angin nge thahnem ngai taka i duh i beisei dan ka hre tawh. A nih leh i thahnem ngaihdan ah hian Isua Krista i lo kal se i ti nge i ti lo? Engtin nge thahnem ngai taka kan duhzia kan tarlan ang le ti ru? Ama rawn kan bawl ang mawle, Mathai bung 28 chang 19. Khawvel zawng zawngah hian chanchin tha hril tura ringtute hi tirh kan ni. Mi tinreng te nena tlangau pui tur kan ni chanchin tha hi. A ni leh nge kan sawi ang Tirhkoh Paula chuan keini zawngin Krista an khenbeh thu kan sawi thin a ti. Isua Krista Pathian hmangaihna thu, misualte thi ai Kalvari Kraws an khenbehna chanchin tha hi ni ringtutena kan hrilh tur chu a va pawimawh tehlul em. Chuvang tak chuan a ni, Pathian mite chuan thahnem ngai takin an lo hrilh thin a, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni an lo ti thin. Jeremia chuan, Isua Krista lo kalna tur atan leh a mite tan thahnem a ngai em em a, engtin nge tih kha? Ka ru chhunga mei kang inkhung reng ang mai hian a ni, ka chelh ngang lo va, ka awm le le thei lo a ni, a ti nih chu. Israel mite vei em em a Pathian tan an hun hmang se tih mahse an ngaihsak si lo. Ka awm hle hle thei lo, ka chelh ngang lo a ni, ka ru chhunga mei kang inkhung ang mai hian min tur a ni ti nih chu. Chutiang ang khawp chuan Isua Krista lo kalna tur atan hian thahnem ngai takin chanchin tha hi puang ila, a hunah te, a hun loah te pawh chanchin tha Krista an khenbehna thu hi Au chhuahpui khawp hian Isua Krista lo kalna tur atan hian thahnem ngai taka thawk chhuak tura tih kan nih chu. Unaute u, a va pawimawh ang, a va pawimawh tak em! Zawnang lek hian Krista chanchin tha hrilh darhna kawngah hian thahnem i lo ngai veng tih hlauhawm a ni. A hming mai chanchin tha i hrilh chuan maw a mawh chu i phur ngam dawn em ni? A tawi zawngin awm dan thianghlim kan neih danah hian Isua Krista lo kal kan ngahhlelna kawngah kan awm dan leh kan khawsak dan hi eng anga thianghlim nge a ni tih min zawh kha. Psalm number 119 chang kuana chuan engtin nge tih? Tleirawlin engtin nge a awm dan a ti thianghlim ang? A thu ang zel a awm dan veng tha in i awm dan Isua Krista lo kal hma a i ti thianghlim a ngai. I ti thianghlim a awm dan thianghlim na lam kawng i ngaihsak loh chuan Isua Krista hi lo kal tak tak se i ti lo i nghakhlelh lo tihna a ni dawn a ni. Chuvangin nghakhlelh a kan awm dan te hi Thianghlim tura Pathian thu ang zel a veng tha turin vawiin unaute u ka chah duh che u ni. Awle, Pathian ngaihsak kawngah hian eng angin nge Pathianin kan ngaihsak? Tun lockdown chhung hian Isua Krista lo kal tur atan hian eng angin nge Pathian kan ngaihsak? Pathian ngaihsak ai chuan media lampang kan ngaihsak a, chanchin thara enge lo thleng? Enge news a chhe zawng nge tha zawng lo thleng tam zawk tih te. Keimahni phone ringawt mai ngaihtuahin Pathian thu pawh chhiar a inbuatsaih thei lovin tawngtai hlamchhiahin hun kan hmang thin a ni ti rawh u. Isua Krista lo kal mai tur atan hian Pathian hi eng ang taka ngaihsak nge maw i nih le tun hunah hian? Pathian lam ngaihsak ai chuan keimahni inchhungkurah Maw? Ngaihsak hi kan ngah zawk. Kan mimal nunah ngaihsak hi kan ngah zawk. Nula tlangval chuan an bialnu, an bialpa te tan chance an ngah phah mai thei e. Enge ngaihtuah i neih tih hi ka zawt duh che a ni. Isua Krista lo kal mai tur atan hian ngakhlel taka i thlir theihna turin Pathian i ngaihsak rawh, Pathian i ngaihsak ang. Tun hun hi Pathian ngaihsak hun chu ni e. Lal Isuan engtin nge tih? Keimah hming avangin mi zawng zawng huat in ni ang, a ti. Lal Isua Krista hming avanga amah kan ngaihsak avanga mi zawng zawng huat ni tur khawp hian Tun ulah hian Pathian hi i ngaihsak ang u khai. A thu hi ngaihsak ang u, thil dang zawng zawng chu ngaihsak lo tur ka tihna ni lovin, Lal Isua Krista min chhandamtu hi i ngaihsak ang u. Lal Isua nen nitinin hung ni hmang ang u khai. Chuti ni lo zawngin khawnvar tui nei lo te ang khan a lo kalna hun hian min nang thut ang a. Isua Krista pawh hi ka pu kan ti dah ang e. Vawiin unaute u, Pathian ni lo thleng mai tur atan hian eng anga Pathian ngaihsak nge i nih a? Eng angin nge i awm dan kha a thianghlim nge a bawlhhlawh tiin en la. A lo kalna tur atan hian chanchin tha hrilhna lam kawng han eng anga hma la nge i nih in ngaihtuah la. Chutiang lam kawng reng reng thlu lo a mahni kal kal a mahni hmasial tak mai nangmahni tana inthawk a nih chuan maw Isua hi lo kal ta thut sela hlava khur te zingah i awm dawn a ni. Chutianga i tel lohna turin unau duh tak te u, tun hunah hian ka sawm che u a, nitinin Lalpa nen hun hmang thin ang u. Tun atanga rei lo te hian Isua lo kal dawn, a hun chu a thleng mai dawn a ni. Nang leh kei hi Diabola leh Setana tana buatsaih mai dil a kan tlak lohna turin hmangaihtu hmangaihna i hmangaihna a chhang let a, hmangaihna a chhang let a, hmangaihna chanchin tha hre lo te nena hril darh tur hian hawh u, a lo kal thuai theihna tur atan Lal Isua nen chanchin tha rawngbâwl hna i thawk ila, Isua lo kal hun hi nang leh kei hian kan ti hnai thei a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Tawngtaina i nei ang. Lalpa, kan Pathian duh tak, i thu tling lo taka kan puan chhuah te, famkim lo taka kan au chhuahpui te hi ngaithlatu tan thlarau lam malsawmna chantir la. An an ngaihtuah zuina atanga hlawkna an neih theihna tur te pawhin nangin pawl zui zel ang che. Kan thahnem ngaihna avanga i thuthianghlim pela kan sawi nih chuan nangin min ngaidam la. Isua Krista lo kal thuai theihna tur atan hian kawng sialtu pawimawh tak ni turin kan zavaiin min pui ang che. Isua Krista lo kal mai tur i nghakhlel taka thlirtu kan nih theihna turin khawnvar tui Thlarau Thianghlim chu min neihtir la. Keimahni a bur ruakah hian Lalpa Thlarau Thianghlim chu min pe ang che. Min chhungkhat la, Lalpa, i lo kal hunah chuan hlim taka vanramah i hruai tlak nun tun hunah hian min neihtir ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.